เฮป้าเฮียนบ่าวเวปิลฮีกันสรดำโดยอติตลัดไหมกันสรตานัทราตีนี่จูกันขวาคานอูนาวปะนีอันอมาอันอูนาวเฮียนนั้นสกาเฮียนอันกันสรเวเวa bok pokha alianang reng khop mai ati ni chu an khwa khan kan saranom ve ni chu chan an soka khan a bok kha alian khop maya chu chu baw ve pil kha kalak saka chanin ka chhum saka nikhata voi ni ka in tira than hi chung ka in tir to nuwa chuan kha a soka bok om chu ate ta tial ati ni chu awan that mele o chuanin kan khwa chuan baw ve pilatangin kan sarmi pasari lai chu andam ve ati ni chu a thave hle mai baw ve pil hi a tha ti ni chu hei hi ara baw ve ra ani chu chuanin a pil kha ki tiang khwan lak tur ani chu tiang khi kan la anga nikhata voi ni chhuma in tur ani chu kan sardam doi ati ve tlat kan sarte nom chuan lo ti ve chin teu a that mel top